Kohhran hote kan Lalpa Isua Krista hmingin Good Friday chibai kan buk cheu a. Hei inkhawm kan tha hle mai a, he lampang phei chu hei inkhat phei thap mai a. Biakin a leng lo, biakin chhungah sawtah varanda lamah te then an thu bawk a, kan inrem tawt lo deuh hlek bawk nen inkhawm kan tha thawkhat hle mai a, a lawmawm hle a ni. Vawiin chawhma lamah te, chawhnu lamah te Good Friday thuchah kan ngaithla tawh a, zaninah Good Friday thuchah hnuhnung kan ngaithla dawn a, kan thupui kha kan hria anga thlanah Isua an zalh ta tih kan ngaithla dawn a ni. Vawiin chawhma lamah khan naupang Sunday School a huhoin Good Friday kan hmang a, inhnuai lamah khuan chutah chuan thuchah sawi tura ruat ka nih avangin chawhma lamah khu lamah thu ka zuk sawi tawh a, a tawng hmang thiam loh tehlul nen sermon pahnih ang deuh han inbuatsaih beginners atanga senior department inkar a thu han sawi chu har ang mai khawp mai a, hriatthiam theih dan tur te ngaihtuahna a kal thui duh khawp mai a, chutah chuan kan thupuiah chuan tidamtu a intidam thei lo tih kan sawi a. Tidamtu ni si, thlipui leh ruahpui pawhin a thuan awi. Damlo mitdel te tidamtu, in mitthi te pawh kai thotu, nang leh keimah avanga intidam thei lo Lal Isua chanchin kan han sawi a, i lung a khawi khawp mai a, naupang te an la hrethiam vek thei lo a, amaherawh chu a phak tawkin kan han sawi. Hmasai Pathian chu thianghlim chiahin lo ngaithla u. Tin, Kraws a an khen behna hmunah chuan huan pakhat a awm a, huanah chuan tumah la zalhna ngai lo thlan thar pakhat a awm. Tin, Juda tinrinni a nih avangin thlan chu an kiang lawk a ni si a, chutah chuan Isua chu an zalh ta a. Rom bungruk. Changlia Pathian chu thianghlim ngaihthlak chhunzawm leh ang. Chuvangin a thihnaah baptisma kan chalin a hnena kum vein kan awm. Pa ropui nei mitthi zing ata Krista a kaihthawh khan keini pawh nunna tharin kan awm theih nan. A thihna an pui lamah nen kan inzawm tawh si chuan a thawh lehna an pui pawhin kan inzawm bawk ang. A thu thianghlim kan siam te Kohhran ho tan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen. Pathian nen a puni tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chung nung ber min hmangaihtu. Vawiin kan tana inpek zawh vek na ni ah hian Kohhran hote thlarauin min telpui a min hmanpui avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian zaninah hian Lal Isua chu a thi a, phum a nih thu kan sawi dawn a ni. Zaninah hian kan thupui hian enge min zirtir a tum tih ngaihtuah chunga i thuchah kan sawi theihna turte kan ngaihthlak theihna turtein khawngaih takin kan thuchah sawi tur mal min sawmsak ang che. Lalpa kan Pathian, keini mihringte engmah ni lo. Kan tana nun i rawn pe ringawt mai hi a mak kan ti hle mai. Lalpa kan Pathian, a changa nangmah lawm thin, a changa nangmah hnar thin, i duh lo zawng ti duh thin te kan ni. Chuti chung chung chuan Lalpa chhandama kan awm theihna turin Fapa Lal Isua Krista min pek avangin lawmthu kan hrilh leh a che. Lalpa kan Pathian zaninah hian Lal Isua inpekna thuk tak chu kan sawi chhuak thiam lo vang. Khawngaih takin kan thlarauah i Thlarau Thianghlimin thu sawi la, min awmpui ang che. Chu chu kan Lalpa Isua Krista hmangin kan dil e. Amen. Kan thupui hi ka ngaihtuah a, a sawi tur dang te pawh hian an ngaihtuah ve nasat ka ring a ni. Thlana Isu an zal ta tih a ni mai a, han sawi zawm leh vak ngaihna a awm lo khawp mai a. A thi a, a thih chuan an phum ang chu tih kha a ni mai a, a bak awm vak lo a ni. Amaherawhchu kan hotuten Synod lama kan hotuten Tun Good Friday thuchah nunungah hian an thlang a ni a, tin hun dangah pawh khan hetiang ang deuh tho thu hi kum dangah te pawh an lo thlang tawh thin a, Isua phumin a awm tih te, phum a nih thu ringawt te kha sawi a ni a. A va mak em ve aw! A thupui chu va mak bawk ve mawle, han sawi zawm ngaihna va vang ve mawle tih tur ang hi thlan fo a ni. Amaherawh chu Zaina hian kan inngaihtuah ka inbuatsaih lai pawhin eng nge Kohhran ho tan a tha tur niang aw, an rawn thlang ta miau mai bawk sia tiin ka ngaihtuah a. Chutah chuan a then thum a then turin point pathum chu rawn dah a. Chutah chuan Isua thi ngei a ni tih tichiangtu a ni tih kha point khat a nia. A dah a dawt leh ah chuan zanah Isua hnena lo kal Nikodema lo lang tih ni leh a. Tin a pathumna ah chuan thlan tharah an zalh tih kha a nia. Nichinah khan kan chhiar zo vek tawh a, a chiang reng tawh mai a. Amaherawh chu Kohhran ho tana thuchah pawimawh deuh mai zanin kan thupuiah hian a lo awm reng mai a. Chu chu zaninah hian kan sawi dawn a ni. A hmasain helai a thu a kan han sawi tak tak maiin helai Bible changa hi han sawi hmasak kan duh a. Helai Isua thlana an zalh a nih thu hi chanchin tha ziaktute hian an sawi vek a. Chanchin tha Mathaia, Marka, Luka te hi chu an sawi dan a inang tlangpui a. Amaherawh chu Johana bik erawh hi chuan tlemin a sawi danglam deuh a, Nikodema chungchang a rawn sawi a. Josefa a, aw Josefa in a Lal Isua ruang a buatsaih dan te, a lak dan te, a tih dan zawng zawng, rimtui nena a lo kal a, a buatsaih dan engkim a kha Johana chuan i a ziak tel a. I Isua an phum dan te a kha lai zawng zawng ah khan nichinah khan kan chhiar a. Helai chanchin tha bu dangah kha chuan i khalaiah kha ziah tel a ni lo va. Tin, Josefa khan a Josefa khan Nikodema'n a rawn pui a nih thu ih kan han sawi tawh a. Tin, Isua an phum hian Judate inphum dan angin rimtui pawh an hnawih ve vek a ni tih kha helai hian kan hmu a. Tin, kan chang thlan helaia Johana bung 19 chang 38 thu chho hi Rev. Doctor Zairema khan a ngaihnawm deuh mai hian a lo sawi reng mai a. Chulaiah chuan heti hian a sawi a, Khati hun laia Sanhedrin hovina tihlum tur misual dam ve tlak tawh loh anga a chung thu an rel saka hi chu an tihlum a, chuan an tan phumna hmun tur bik an buatsaih a. Chutah chuan khatiang misual bik ho ah kha chu an an vawm khawm mai a, an vawm khawm mai a. Tin hetah ih. Josua bungriat chang 29 khan Israel fate chungchang a lo lang bawk a, khalai pawh khan a inziak reng a. Chutiang chuan tihlum tur misual te kha chu a thlan bik pawh nei loin hmun khat an dah khawm mai a, tikhan a tu ber nge tih pawh hriat tawh loin tikhan an tawih ral mai ni tur a ni a. Tin, thlir leh dan thlir dan dangah chuan pakhat lehah chuan han sawi kai leh ta zawk ila. Kalvari tlang hi lu ruh hmun a ni a, thla a Cross atang khan an la thla ngai lo a, chuan Mulukawlh ten tikhan an khai kan lai kha an ching dar a tikhan an ei zo a, lu ruh kha a tla pheng phung mai a ni. Chuvang chuan lu ruh hmun a ni te an ti a, tin a thenin kha tlang kha lu ruh ang em mai a, lu ruh hmun a ni e te pawh an ti bawk a. Chutiang chuan ih Rev. Doctor Zairema hian a sawi a, tin ai khaw lal pawh kha Joshua khan Ai khaw lal an tih hlum tum khan thing leh ran khai kang a, ni tlak dawnah khan Joshua'n la tha turin a ti a, tikhan hmun khatah an dah khawm a, lungin an chhilh vek mai a ni, an den an an den hnan vek a ni tih te a lo lang bawk a. Chutiang chuan Rev. Doctor Zairema hian ih Sanhedrin ho ina tih hlum tura an sawi an tih reng reng te kha chu tikhan an dah khawm a, an phum a, An ti vel a ni tih kha a sawi dan a ni a. Amaherawh chu zaninah hian helai Lal Isua phum dan erawh hi chu a danglam ta daih mai a. Ih chulaiah chu kan han sawi dah kan sawi tum tak pawh a ni a. Chulaiah chuan Josepha khan Pilata hnenah Lal Isua ruang lak thlak a dil a. A mak hle mai a, Josepha leh Nikodema hi Mi ropui tak, Sanhedrin member, Farisai, an ni leh nghal a. Lal Isua tihhlum tura an rel lai pawh hian an awm ve ni ngei tur a nia. E, Johana ziakah khan kan hmu a, chang 31 ah pawh khan e, kan a lo lang a ni. Tin, Lal Isua tihhlum tur a ni an tih lai tak pawh khan Josefa hian a lo hnial kalh a ni awm e. Amaherawhchu chu a hnial kalhna kha pawm a ni lem lo a ni. Chutiang khawp chuan Josefa kha Lal Isua lam tang a ni tih chu a lang sa reng a. Amaherawhchu chu a lang a pauin Nikodema nen hian an lang ngam chiah lo. Tin, Nikodema pawh hi kan hriat tawh ang khan Lal Isua zana ruk a rawn pantu kha a nia. Khatah khan Bible hian a piang thar ta ngei e, Lal Isua i a ring chiang ta ngei e tih kha chiang fek fawk chuan min hrilh chiah lo na. Marawh chu Lal Isua hun tawp a lo thlen meuh chuan Nikodema pawh hi Lal Isua zana a pan tum khan a lo piang thar hman a ni ngei ang. A lo piang thar hman ni ngei tur a nia. Lal Isua tanpui a ngaih hun tak engmah tih theih loh tawhah khan tanpui turin a rawn ding chhuak chat mai a ni. Chutiang chuan i Lal Isua ruang kha an buaipui dun ta a ni a. Tin, i Johana hian a chanchin tha bu dangah hian anni pahnih chauh lo pawh hi Mari te, Mari Magdalini te pawh an lo lang bawk a, hmeichhia te khan an lo hmu ni ngei tur a nia. Tikhan zuitu leh hretu pawh kha an lo awm a ni. Chutiang chuan helai Isua thlana an zalh dan chungchanga chu khatiang khan a ni a. Amaherawh chu zaninah hian ka han sawi duh taka chu, a hmasa bera ka han sawi duh taka chu Isua a thi ngei a ni tih tichiangtu a ni tih kha helai thenkhatnaah hian a lo lang a. Hmanah Kristian ṭiah tirh Bul tan tirh lamah khan zirtirna mak deuh mai a lo lang a, chu chu Gnostic ho zirtirna pakhat a ni a. Gnostic ho khan awm ang deuh mai hian zirtirna an rawn vawrh darh vak mai a, chu chu Isua Krista chu a thi ve tak tak lo. Mihring Isua a thi a, Krista chhandamtu chu a piang lo ve, a thi bawk hek lo tia zirtirna kha nasa tak khan a awm a. He thihna ah thlana an zalna ah hian mihring famkim i helai Gnostic zirtirna taka hi a rawn do let ta chat mai a. Mihring famkim a ni a, Pathian famkim a nihna taka kha he thihna thlana an zalna hian a rawn ti tlang ta a ni. Tin, Lal Isua hetia thlana an zalh chiah hian nak tuk tuk leh loh nak tip maia kan hman tur Lal Isua thaw lehna hi a rawn keng tel tlat mai ni. Thlan an zalh hian ropui taka tho leh tur buatsaihna tur atan khan thlan a zalh kha a lo ngai tlat mai ni. Chulaia chu i a pawimawh lai a ni a. Lal Isua kha a misual ber thin a thi a kraws a. Tute emaw misual ber te thi a an vawm khawm ang mai khan vawm khawm ve ta mai sela. Kha helaiah chanchin tha zawn a ziak bung 30 a Ah pawh khan Juda ten Lal Isua ruang khan lo dil hman thawt thawt a ni. Ka hlen kut lai a ni a, ni tlak hma lak thlak vat vat a, phum vat vat a, a ruh tih tliah vek a ti khan dahsawn an tum a ni. Mahse, Pathian remruat chu dal rual a ni lo va. Chutah chuan Josefa lo lang nawlh mai a, Nikodema nen an rawn la thla ta a, an phum ta a ni. Chulaiah chu Lal Isua ropui taka a thawh lehna tur atana Pathian remruat lo lang chho zel chu a ni. Chulaiah chuan kan sawi chho zel anga chiang takin a lo lang zel dawn a ni. E, tin thlan tharah an zalh tih te pawh hi helai thlan tharah an zalh ringawt mai te pawh eng nge maw awmzia niang le? Thlan dang pawh tam lo mi tih mai tur a ni. Amaherawh chu thlan thar an zalh kher kher nasa na kha. Chhungkaw thlan te awm a, an chhungkaw ro thlan te pawh awm a. Khangah khan ti ta sela a tu ber kha nge niang? Mihring chu kan lo tawih tawh chuan kan lo eng lo kan lo danglam tawh a, chuvang chu hriat hran thei lo a ni. Mahse khawvela Juda te leh khawvel mihring zawng zawngin a Lal Isua a thi ngei a, thlanah an phum ngei a, chuan thlan atang chuan a lo tho leh ngei a ni tia kha mi zawng zawngin an hriat theihna turin Pathian thutiam lo thleng remruat a lo ni reng mai a ni tih kha chiang takin a lo lang ta a ni. Lal Isua a thi a, thlana an phum a hi eng emaw tute emaw intih theihna mai leh tute emaw intih theihna tur mai leh tute emaw va lansarna tur mai Nikodema te Josefa te maw lo lansarna mai tura ruahman a ni lo a, Pathian remruat vawiin thleng atana thil pawimawh lutuk thlana an zalh hi a ni ringawt mai a ni. Chuvang chuan Lal Isua thlana an zalh chungchanga hi a pawimawh em em a ni. Tin, Nikodema leh Josefa chungchang hi tiang hian han sawi lawk ta ila. An huaisen ngawt a ni. An huaisen dan tur kha han inngaihtuah ta ila. Rorelna hmuna Lal Isua thiam loh an chantir dawn pawha rorelna hmuna ding ve, thu ve an ni si a. Chawhma lawkah, a hma lawkah Kraws-ah kheng ber rawh tiin mipui tam tak an au thup thup a. Chutih laiin roreltuin mipui a hlauh avangin Kraws a khen ve turna pe a ni a. Chawhnu lama lo nia Lal Isua Kraws an kheng bet a, a rin aia hmain Pilat a rin aia hmain ruang an va dil leh phei chuan a lo thi hma a ni. Lal Isua kha thi hma ta tlat mai leh nghal a. Chutiang khawpa mipuiin a Lal Isua khen behna tur thu an au luih an aupui luih luih na boruak a ri pawh a la tham ral hman lo vang a tih hunah khan Joseph-a leh Nikodema an lo lang ta tlat mai. A mak hle a ni. Pilata hnenah an dil a, rimtui chi tinreng nen Lal Isua ruang an buatsaih a. Chutah Josefa huanah thlan ruak pakhatah thlan tharah an han zalh dun ta a nia. Helai hian zirtir pakhat Kohhran hote tana pawimawh em em mai a lo lang a ni. Lal Isua i khati hun lai khan a rukin maw a ruk deuhin roreltu pui dangte hriat pawh an hlau a ni mai thei, tin mipui hriat pawh an hlau a ni mai thei. Mahse Lal Isua chhandamna tur an thawh zawh meuh chuan a ruka Lal Isua zuitute an inthup zo ta lo, an lo lang chhuak ta. An lo lang chhuak ta, Pilata hnenah Lal Isua ruang an dil ta, Pilatan a lo pe. Vawinia hian keini Kohhran hote pawh hian kan thinlungin emaw, maw, kan thil neite hmangin emaw Lal Isua kan lo zui a ni maithei. Lang lo lamah te pawh kan lo che a ni maithei. Mahse tunlai khawvelah chuan a lang a pau a, Lal Isua Krista kan rinna hi tih lan a hun ta a ni. Zainah hian Nikodema leh Josefa chu chungchang atang hian zir tur kan nei lian khawp mai. Kan thinlungin, ka thinlungin a full support ka pe lawm, ka support chu lawm, kan lo tang ve nia kan thinlungin. Kohhran rorel leh kohhran duh dan te ka thinlungin ka zawm alawm, ka pawm alawm maw awm hmunah a tih theih a ni. Mahse, a tak takah vawinia hian chhan ngai te maw, sual avanga chhan ngai te maw, maw tin kan kutah Pathian duh lo zawng thil tam tak tih theihna chance a lo inher chhuah hian a lang a pauin Nikodema leh Josefa ang hian kan intar chhuak ngam ve ang em? Zaniah hian a pawimawh khawp ang chu chu. Farisai an nia, Nikodema te pawh roreltu an ni, mi zawm an ni. Khati hun lai chuan Kraws-ah kheng bet rawh, Kraws-ah kheng bet rawh tia mipui au thawm ri pawh a la reh hmain Lal Isua tan an rawn ding chhuak ngam a ni. Kan khawvel hun kan hria. Thla hmasa lawkah helai hmunah atang hian Lal Isua lo kal leh dawn tih pawh ka sawi a ni. Ka rilruah hian a thi thei lo. Lal Isua Krista hi a lo kal hnai tawh. He khawvel hi chhiat lam a pan zel, that lam aiin chhiat lam a pan zel, a buaithlak. Chuvang chuan Nikodema leh Josefa ang hian Lal Isua Krista tan hian a lang a pau hian kan tang chhuak ngam dawn em? Ngawih mai a tawk tawh lo ang. Ngawih hi finna, ngawih hi thiamchanna maw tih mai te pawh awl tak a ni tawh a ni. Mahse sawi tur sawi ngam lo. Kan tam ang em aw? Kan sawi tur dik tak sawi ngam lo. Ngawih mai chuh tin phatna zawng mai kan awm ang em? Josefa leh Nikodema chuan phatna an zawng buai tawh lo. A nih nih ni turin Lal Isua ruang an la thla tawp mai ni. Bible ah hian a inziak zawm tawh si lo a. Tinge ni ang aw? Nikodema leh Josefa chungchang kha An rorel tupuite khan an ngaihtuah ang aw, an tih zui ang le. Tin, mipuite khan engtin nge an diriam zui ang le? An chhungte pawh kha engtin nge an diriam zui ang le? Lal Isua misual tawp khawk an ngai tawh si a, engtin nge nia? Dawn tur kha tam ngawtin ka ring. Josefa leh Nikodema khan dawn tur a tam ngawt ang. Lal Isua ruang an lak thlak dawn a, a thi tawh sia khawngaih thlak awm em mai tia va la thla thla ngawt an ni miah lo ang. Minaran an ni lo tlat alawm. Minaran an ni tlat lo. Nikodema leh Josefa kha mi ropui khati hun laia Lal Isua chungchang rel pha ngat an ni. Mahse Lal Isua'n mamawh hun taka an rawn lang ding chhuak ngam a ni. Zania hian Kohhran hote pawh Lal Isua hian engtik hunah nge min mamawh maw? Dawt ka sawi dawn hunah te hian min mamawh chat chat ang. Ka tawng chhuah dawnah hian ka sawi turah hian Lal Isua hian min mamawh ve ang maw? Sum leh pai dik lo taka ka ziah theih ka ziah dawnah hian Lal Isua'n min mamawh ve ang. Ka duh lo Lal Isua duh lo zawng ka en dawnah, Lal Isua duh lo zawng ka ngaihtuah dawnah, Lal Isua duh lohna hmuna ka kal dawnah Lal Isua hian min mamawh ve asin. Zaninah hian chu chu kan ngaihtuah ngai. Dawn tur a tam ang, keiniah pawh dawn tur a tam ang. Ani chu rawngbawltu tha tak a ni si a, maw? Ani chu, ani chu tih tur keiniah pawh awm fo in ka ring. Mahse, ani chu ani chuti an dawn tur, kan dawn tur zawng zawng aia ropui dawn tura chu Lal Isua khian engtin nge a tih ve ang tih lai kha Lal Isua'n min mamawh a ni. Chumi ni tur chuan zaniah hian kan inbuatsaih a ngai khawp mai. Tin, rawngbawltu kan nit lai hian zir tur pakhat pawimawh deuh mai la awm leh a chu ti zawng hian kan sawi leh nge. Lal Isua thi a an kheng bet a, an chiang a ni. An phum a ni. Thlana an zalh tih kha kan thupui ni tlat. Thlana an zalh. Ringtu, Zoram Kristian ringtu inti maw? Pathian thu chhiar thin, Pathian biakin a lo kal thin, tawngtai thin te hi a thihna chuan chiang tak kan ni. Mahse, nichina kan chhiar kha Rom ziakah khan phum a tel tlat, phum tel a ni. Kan sualna zawng zawng Lal Isua khan thlanah a luhpui a, a phum bo a ni. Thihna phum bo lo chu rimchhia maw? Mithi a thi a, a thi chiang khawp engmah ti thei tawh lo. Mahse enge a rawn chhuah leh? Rimchhia phum bo lo chuan a rawn chhuah leh a ni. Zania hian ringtu Lal Isua thihna tawmpui inti si, phum bo ve loh kan nih chuan kan rimchhe fo ang. Kan inphum bo ve loh chuan kan rimchhe fo ang. Sual chu kawngka bulah bawk reng a ni, chang reng, min chang reng. Helaia Tirhkoh Paula, Tirhkoh Paula'n Rom bungruk a a sawi dan dik takah phei chuan he sual hian a nasa takin ringtute hi chu min ti buai a ni. Sual kha thi a ni lo a, sual thihsanna lam zawk kha a nia. A rawn sawi tum taka chu helai Rom bungruk chungchang pawh han sawi dawn ila chu sawi tur tamin ka ring a, ka sawi thui lo ang a ti zawng hian tawi tein han sawi ta ila. Sual chu awm reng, a awm reng dawn, a thi ve dawn lo. Mahse keimahni zawk kha Lal Isua Krista rualin hetah khan phum bo kan ni tih a kha kan chian a ngai a. Chu chu kan nihna ka tawmpui maw? Ka nihna a ni. Chu chu ka nihna ah min pawmsak a, Lal Isua Krista kha min pawmsak tlat a ni. Chuvang chuan zaniah hian ka thi ve tawh, ka thi tawh tih ringawt a ni lo. Mihring lui zawng zawng, ka sual zawng zawng, Adam atanga nihna sual zawng zawng, ka ti sual zawng zawng. Zaniah hian Lal Isua Krista chuan thlanah a luhpui. Tin chu mai a ni hleinem. He khawvela kan lo ber thihna zawng zawng pawh a luh chhuak vek. Chuvang chuan ringtute tan hlauh tur a awm lo. Kan sualna zawng zawng a thihpui a, phumin a awm a ni. Zan leh hian kan tan a van thawk ropui teh lul em. Tin, Lal Isua thihna phum a awm hian sual hmun thuk ber a luh chhuak vek a ni. Zaniah hian kan zingah hian kan chhungkaw zingah zaniah rawn inkhawm lo, kan chhungkaw zingah, kan chhungkaw member zingah, kan kohhran member zingah Sual nia inhriam tih ngaihna hre tawh lo. Lal Isua ngaihdamna pawn thleng phak tawh lo ang inhria kan awm em? Lal Isua Krista hian chu sual ber ni anga inhriatna khur thuk ber thlan hmun pawh a luh chhuak vek a ni. Zaniah hian Lal Isua thihna hian hneh loh a nei lo. Zaniah hian Lal Isua thihna hian a huap zo vek a. Ngaihdam theih loh a nei lo. Ka tan, i tan a ni. A duh apiang te tan zaninah hian Lal Isua thihna i rin mai tur a ni. A ring duh lo te tan erawh chuan chatuan atan a pawi khawp ang. Zaninah hian ka tan a thi a, phumin a awm a ni. Chuvang chuan zaninah hian Kohhran hoten Lal Isua tuarna kan ngaihtuah nawn a pawimawh khawpin ka hria. Heti zawng hian sawi leh ta ila, Lal Isua a thi a, a tuar a, nat takin an sawi sa. Kan ngaihtuah ngai em? Tawi te tal pawhin zanin an ngaihtuah thar leh tiang. Vawiina naupang nena ka sawiah chuan an ben ai che Lal Isua kha an beng a, anak ina ka an chhun ai kha Lal Isua an chhun a. Ling lukhum i khum ai kha Lal Isua an khum tir a. I kut a perek a kilh beh tur ai a kha Lal Isua an kilh bet a ni tiin kan sawi a ni. Vawinia hian Kohhran hote, khawvel mihring te tan hian chu chu kan chanvo a ni tlat mai ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua'n kei tehlul chan Marues veng pumpui mihring pawhin a min hriat kim loh maw? Chan Maruesa pawh hausa ber ni si lo. Kan Minister leh kan mla zawng zawng pawhin a min hriat ni si lo maw? Lei leh van lal ber ka aia an thi mai hi a mak lutuk a ni. Hmuhsit leh deuhsawh leh chil chhak keimah vangin a tuar a. Zanila hian chu Lal Isua Krista chu ka Pathian, ka ai aw a ding a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista tan zanin atang hian nun bul tan ila. Lal Isua Krista thihna ka thihna a ni tiin Lal Isua Krista duh zawng angin nung ila. Lal Isua Krista tan kan khawvel hun hi hmang ang hmiang. Chuti ni lo chuan he khawvel hun hi enge kan hre lo. Kan sawi tawh angin Good Friday hun hi nakum 2024 ah hian kan hmang leh thei ngut angem? Kan boruak kan hre lo. Zanah hian Good Friday thuchah kan sawi hun hnuhnung ber pawh a ni tawh thei. Keimah tan a ni thei, Kohhran ho tan a ni thei, khawvel tan a ni thei. Engmah kan hre lo. Kei chu ka hmanhmawh a ni. Chungah chuan zaninah hian Lal Isua Krista kan tana thia hi a thlawnin awm tir lo ang u. Lal Isua Krista kan tana inpekna zawng zawng kha ngaihtuah chet chet ila, a mak a ni ringawt mai a ni. Mittui a lo luang chhuak thin a ni. Keite lul hi engati nge min chhandam ve ngawt mai le? Engati nge ka tan ling lukhum a lo khum ve ngawt mai le? Engati nge ka tan cross lerah khan a zang phar ngawt mai le? A mak a ni. Zainah hian ngaihtuah chian a, a tana nun kan hman a ngai. Ka tuar dawn a nih pawn ka tawrh ve tih chu e engmah a ni lo. Lal Isua tawrhna kha en ang aw, a na lutuk. Khawvel phurit zawng zawng, sualna zawng zawng ama chunga inbel in a tuar a, thlan a luhpui a ni. Chuvang chuan zaninah hian Lal Isua tan kan nun kan hman a pawimawh. Lal Isua tan kan dinchhuah ve a ngai. Nikodema leh Josefa chuan engmah dang an thlir tawh lo. Mi sawi tur leh mi deuhsawh an thlir tawh lo. He khawvel hun kan hman mekah hian mi sawi lam a ni tawh lo. Lal Isua'n engtin nge a ngaih ang tih kan ngaihtuah a, Lal Isua Krista tana kan nun kan hman a, a tana kan taksa, kan rilru, kan thlarau kan buatsaih a, kan inhman a pawimawh. Chuti ni lo chuan nakinah kan la inchhir ang, nakinah a la pawi ang, kan tan a la buaithlak ang. Chuvang chuan hun kan neih lai hian Lal Isua Krista tuar nei a thlawnin i liam tir lo ang u. A thu kan sawi te, kan zatan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.